Pathian thu i lo ngaithla ang u. Efesi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bungruk chang sawm atanga chang 18. Efesi bungruk chang sawm atanga chang 18 lo ngaithla ang u. A tawp berah chuan Lalpa leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Diabola ngamthlemna te chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u. Kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Chuvangin ni tha lovah chuan in do zawhna tur leh in tih zawh vek hnu pawha in din theihna turin Pathian ralthuam famkim chu la rawh u. Chutichuan in kawng chu thu taka hrengin, felna awmphaw chu hain, remna chanchin tha inbuatsaihna chu in keah bunin ding rawh u. Chung lo pawh chu rinna phaw lo la, chu chuan misual thal alh thei zawng zawng chu in timit thei ang. Tin, chhandamna lukhum leh thlarau ngun hnam Pathian thu chu lo la, tawngtaina leh dilna tinrengin eng hun pawh thlarau a tawngtaiin, chumi kawngah chuan mi thianghlim zawng zawng tan thahnem ngai tak leh dil tlatin ngaihven rawh u. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, i Kohhran hoten i awmpuina ropui tak kan chan zel avangin lawmthu kan hrilh a che. Ramhlun Pastor Bial inkhawmpui vawi 28na a tir atangin nangin min awmpui a, Kan thil tih tur programme ang tea tluang taka kan tih theihna chhan hi Lalpa i awmpuina a ni tih kan hriatin a tharin lawmthu kan hrilh leh che ni. Zaninah i thu kan ngaihtuah ho tur te i thlaravin min tih nun sak la, Lalpa, kei a sawitu tur i chhiahhlawh tlawm tak pawh mi chak lo, ṭawmkai lo leh bawlhhlawh puih ngai ka nih zia i hria e, Lalpa, Eng pawh ni se, i thu kan ngaihtuah ho tur te i thlaravin min tih nun sak ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Zaninah hian Pathian thu kan chhiar atang khan kan thupui tur hi chu a hriat deuh maiin kan ring a. Thupui atan Pathian ralthuam famkim tih kan vuah ve a. Ka rilruah a lian ve khawp mai a, nikum bial inkhawmpui vawi 27 na Ramhlun Veng chhak Kohhran biakina kan neih khata zaninah hian thu ka sawi dawn a ni tih ka hriat khan he thu hi ka rilruah lo lang a, Pathian min pek ni pawhin ka hria a, ka rilru hin ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, inbuatsaih dan tak erawh hi chu thiam har chu ka Ti viau mai a, na Pathian ralthuam famkim, hei hi Zoram ringtuten Kohhran hotena kan mamawh nia hriatna hi ka neih ve, ka neih len ve em avangin zaninah hian na thupui tan pawh kan thlang a ni a. Kan that tawhna lam sawi chuan Kan tha veng reng khawp mai a, Mizo te hi Kristian kan nihna zawnah pawh an tha khawp mai. KTP General Conference kan hmu a, kan sual tawh, kan tha tawh lo, kan ram a chhe tawh pawh han ti bawk thin mai la, thalai inkhawmpui lian han hmuh chuan kan la chhe lo ve, kan thalai heti zat a sing tel, Pathian fak duh Pathian chawimawi duh heti zat hi kan la nei a nia tiin kan thla muang a, a lawm pawh lawmawm a ni. Kawng lehlamah kan tha tawh lohna lam an sawi chuan kan tha lo leh viau loi bawk si a. He tilaiah khawpui chhungah daifem deuhah an ti Kan that tawh lohna lam sawi chuan tha lo tak kan ni ve leh bawk a, a thiam ten an sawi chuan he ti laiah Kristian chhungkua kan tia, chhungkua atangin kan inzirtir a, Lal Isua nei turin. Pianthar ni leh thla pawh nei lo Timothy anga khatianga Kristian chhungkaw tha sei liana rawngbawltu tha tak Lal Isua neitu piangthar tha tak ni turin kan inzirtir a, tam takah chuan chhungkaw tam takah chuan a hlawhtling reng a ni. Khatianga hlawhtling ta lo tan pawh heti lai Kohhranin theihtawp a chhuah a, an tan Pathian an hnaih theihna turin a camping, campaign, crusade an tin pual hi eng eng emaw hi Kohhran hian a ti reng bawk a, chutah pawh a tirah chuan kan hlawhtling tho mai. A hnehna hla do kan chham a, hnehna puan chhuah kan ti a, tha khawp mai. Amaherawhchu chu chutah tak chuan rilru a lo lang hi Lal Isua tan kan inpe a, Isua tan rinawmah ka inpe Kan ti a, Lal Isua tan sipai rinawm turin kan inpe. Rawng kan rut zo hi sipaia service hman tak tak lo hian kan pension zui leh deuh mai em ni? Kan inthlahdah zui leh deuh mai em ni? Ti lai hi rilruah hian awm thin avang hian he Pathian ralthuam famkim ti lai Efesi lehkhathawna kan chhiar tak Khangte kha keimahni awm reng si. Marawh chu kan vawng nghet lo lutuk hian min ti chau leh thin em niang le tih te kha rilruah a awm a. Hengte hi ngaihtuah zui ngai nia kan hriat avangin thupuiah kan thlang a ni a. Sual kan hneh theihna tura Pathian thuin ralthuam min pek te zaninah hian kan ngaihtuah ho dawn a ni. Tirhkoh Paula chuan Efesi khua mite ringtute chu Diabola thlemna an hneh theih nan Pathian ralthuam famkima inthuam turin a fuih a, a hrilh a ni. Diabola tih hi a hming pawh kan hria, awmzia pawh kan hre khawp mai. Thil tha lampang kan inchhung a cheng atana kan duh chu ni lo vek mai. Kan nun a lalna chang tur pawh kan duh ni miah lo. Diabola hi a Greek tawngin diabolos a ni a, a sap tawng chuan devil a ni a, sual tihna te, hektu tihna te a ni awm e. Diabola chu Pathian dotu leh khingtu a ni. Kan hre tlang vek mai. Mihring te hian Pathian an do theih nan a thlem thin a. Ngai a ni a, Pathian hnenah mihringte hi hek thinah an ngai bawk a ni. Chutiang chuan a tha lo lampang titu chutianga an ngaih chu nia Diabola han tih hian chungte chuan do hneh theih nan he thu hi Paula hian Efesi mite hnenah a hrilh ta a nia. Efesi khaw chanchin chu kan sawi lo ang, khaw ropui tak a nihna zia te, Sumdawnna hmunpui a nih zia te kha lampang kha kan sawi tum a ni lo bawk a, sawi thui lo ta ila. He thu Paula'n a zia lai hian lung in tang chunga Efesi khua mite hi lehkha thawn a ni a. Chutah chuan a bul maiah hian amah vengtu Rom sipai hi a ding a nih, a duty a nih an ring a ni. He lehkha thawn a ziah lai hian, he thu a ziah lai hian a thenin an sawi danah phei chuan a bula mi ziah tir a ni ang a tih hi an rin dan pakhat a nia. Ani Paula kha chu lung in tang a nia, kawl bun chung, kawl a bun reng avangin lehkha a ziak thei lo, a bula mi ziah tir a nih rinna te pawh a awm bawk a. Chutia a bula Rom sipai duty lai reng awm avang chuan tehkhin thu a hman pawh hi Juda te indona ral thuam aiin Romi te, Rom sipai te ral thuam lam a pawl zawk a ni, an ti a. Rom sipai te indona an hnungtawlh thiang lo. A sipai reng reng hi chu a ni vek mai. Indona, indona hmunah an hnungtawlh thiang lo. An hnungtawlh chuan an chak lo, hmelma lam an hneh lo deuh zawk a, hnungtawlh a ngai a ni tihna a ni deuh ber mai a. An ṭan hmunah an din tlat, nghet taka an din a ngai, an din reng a ngai a ni. Chutiang bawk chuan keini ringtute pawh hi kan hnungtawlh thiang lo. Zaninah hian thuril thuk ropui tak sawi tur ka hre lo. Kan hman nghal theih leh kan hriat thiam theih thu mawl te te hmangin a ni thu ka sawi dawn ni. Ka ril loh zia a hretu te. in ni a. Ringtute kan hnungtawlh thiang lo. Lalpa kan din reng a ngai a ni. Kan dinna tur chu Lalpa a ni. Chakna kan lakna tur pawh Lalpa a ni. Indona hmunah hian Sipaiten chakna an neih theihna turin an mi ngaihsan zawngte, film star te, zaithiam te emaw, hemi celebrity kan tih, celeb kan tih ho te pawh hian indona hmunah te pawn an tlawh ve fo a ni. Khangah khan sipai hote tiphura an ti chak thar ve leh thin a. Keini chakna kan lakna tur chu Lalpa a ni. Ani chu kan chakna zawng zawng bupui a ni, Lalpa hi. Lalpa bel apiang ten a rintlak zia an hria a, an hre chiang thin a ni. Lalpa hre chiangtu piang te hian an rinna hi a tawp an thlenpui thin. Hei chiang khawp mai. Keini hian kan ring kan tia, amaherawhchu a kar lak loah hian kan tuar tak tak dawn nia kan hriatah te hian, kan chhiatpui nge nge dawn nia kan hriatah te hian phatsan mai, inlam let mai te hi a va han awl thin em? Shadrach-a te, Meshach-a te, Abednego-a te chanchin kan hria a. KTP General Conference-a Biblical Play kan bialin an tih te kha live-in ka lo en ve a, ka serious khawp mai, mi hneh khawp mai kha Biblical Play khan ropui ka ti. Shadrach-a te, Meshach-a te, Abednego tena a tawp thlenga Pathian an rinzia lang chianga hi Hei kan entawn atan, kan hriat reng atan hian a van tha em? Meipui hlauh awmah a tawp thleng pawhin min chhan chhuak dawn lo pawh ni se tih nunah thih huama an ngamna Pathian an rinna ah khan Pathian ropui zia, rintlak Pathian a nih zia a lo lang thin a nih kha. Mei laia vei vei pali hmuh an hmu a. A palina phei chu Pathian te fapa ang a ni tih hial kha a ni a, a tawp kan thlen ngamna hei hi Pathian kan rinzia lo lan chian Pathian inpuanna a ni thin. Chang hi chuan a reh vung vung thin. Kan tawngtaina chhang ta lo em ni? Ka rinna hi mahni inrinhlelh rum rum teh awl thin khawp mai. Inringhlel lo ang u. Kan ring tak tak a nih chuan Pathian hi a tawp kan thleng ngam a nih phawt chuan a rawn inpuang ngei ngei ang keimahniah hian khawvel rinchhan tumtuten Lalpa lo chu rinchhan tlak tak tak awm loh zia pawh hi an hmu leh tho an hre leh tho thin. Khawvel rinchhan kan tumna te paih tur hian Pathian ralthuam famkima kan inthuam ngai ni. Kan buante hi tisa leh thisen an ni lo tiang khan ringtute hian mihring ral kan do lo. Kan do te chu Setana leh a hote an ni. Thuthlung thar hunah chuan miten boruak hi ramhuai thuneihna niin an ring thin a. Chung thuneitute hmingah chuan Lalna leh thuneihna tih te, thim chunga khawvel roreltu te leh van hmunah te thlarau sual ho awm te ti te khan n vuah a nih kha. Chung chu ringtu tena kan do ber tur an ni. Ringtu nun chu ral do nun a ni an ti thin. Thlarau sual laka kan him nan, hnehna kan chan theih nan indona hmunah kan lut a ni tih hi I hre thar leh ang u. Indona hmunah kan lut a ni. Nitin thlemin kan awm fo a tih hlang khan indona hmuna lut kan ni tih hi hria ila. Khawvel ram hrang hrang te han thlir ila, khawvel ral muan loh zia te kan hria a, indo thuthang tam zia te kan hria a, a ram tin mai hi indo tur hian a inpeih at reng em ni? Tih mai tur hi nia, an ral thuam han chhek dan te, ral thuam an ngaih pawimawh zia te, sum leh pai an sen nasat zia te kan hre tlang vek mai. Khawvel hi ral muang lo ram tin hian ral thuam hi kan inchhek siak em ni tih mai tur hi a ni a. Ral thuama an sum dah te, an defence budget han san zia te hi maw ngaih pawimawh zia. An ram venhimna atan, ram dang an hnehna atana khawvel ram, khawvel ram ropuite insen nasat zia te hi a mak asin. America kan tih ram ropui USA te khu an defence budget ah chuan dollar tluk leh dingawn 850 atanga 900 vel a ni tun kum kal laiah hian. Tin, China te khi dollar tluk leh dingawn 275 atanga 800 vel a ni. Tluk leh dingawn hi chu tam tak a ni, digit sawm a nia, tam tak a ni. Nuaih khat hi digit ruk a nia, tluk leh dingawn chu tam tak a ni. Russia te hi an defence budget hi an ram pumpui budget atang hian 28% atanga 30 vel a ni a, an defence budget hi sang em em a ni Russia te hi. Keini India te pawh hi kan defence budget hi dollar tluk leh dingawn 75 atanga 80 vel a ni a, chu chu kan budget pumpui atanga 13% atanga 15 vel a ni a, sang tak a ni kan defence budget hi. A Pakistan kan ram thenawm a kan do deuh ti tih reng mai te pawh khu an defence budget hi chuan ram pumpui a defence budget pumpui ten 18% atanga 20 bawr vel te a ni a. Defence budget an ngaih pawimawh zia chu a san zia atang hian a hriat a ni. Heti khawpa khawvel hi mahni ram venhimna atan leh ram dang hnehna atana inseng so a nih chuan keini ringtute pawh hian Kohhran hote hian Diabola thlemna laka kan himna atan, kan Lalpa tana ram kan lakna atan kan inseng so ve dawn lawm ni? Pathian ralthuam famkim kan neih theih nan kan budget hi engzat nge ni ve ang? A sum leh pai zawnga chhut theih chu ni kher lo ang. Sual dohna atan kan inseng so em? Engzat nge kan chan? Chan ngam te pawh hi ngai zawk khawp mai. Pathian tana ral do tur hian chan te pawh hi ngai zawk tlat thin a ni. Mi chuan ram leh hnam tan thih ngamin ral an do ngam a, ram leh hnam tan an nun an hlan ngam a ni. Keini hian Krista dopui tur hian, Krista tana dopui tur hian eng chen nge kan inhuam? Hei hi a ngai tak zet zet tawh ni te pawh hian a hriat a ni. Eng chen nge kan inhuam? Thih thlengin rinawmin lawm rawh tichuan nunna lal lukhum ka peng che tih Pathian thuah kan hmu a. Hei hi a tak takin kan nun chhohpui ngam ang em? Enge kan hlan ve ngam ang? Krista leh Kohhran tan engzat nge kan bat zet ve le? Tih kha mahni inzawt thar lei lah a tha awm e. Sum leh pai kher lo ah keimahni kan inpekna atana kan rinawmna kan infiahna atan pawimawh hlein kan hria a. Hrehawm te pawh hi kan tuar ngam tur a ni dawn lo ami? Lal Isua tan hian Timothea thawn hnih bung hnih chang thumah, Krista Isua sipai tha tak angin hriam mi tuarpui rawh tih kan hmu a. Pathian ralthuam famkim la turin hriam kan tawrh a tul chang a tam hle mai. Mahse, Krista neitute chuan hriamna pawh lawmin an awm thin a. An hreawm hlen lo a ni. Lal Isua vanga hreawm an tuar thei chu anmahni tilawm tun ni zel mai. Lal Isua vanga tuartute hi a lawm hlei hlei zawk an ni tlat. Lal Isua vanga chan ngamte hi a hlim zawk an ni zel mai. Hlimna thlentu a ni zawk zel thin. Lal Isua Kraws kan putpuina kawng hi A nuam reng lo a ni tih hi hre ila, thlan hi tla bawrh bawrh fo a ni. Lungngaih chang hreawm tih chang hi a tam ang. Chungte pawh chu kan inhuam a ngai a ni. Chan a tul chang a awm ang a, mite hmuhsit leh nuihzat hlawh chutiang changte pawh chu awm ang. Chung karah pawh chuan hmuh theih lo hi kan hmuh tlat avang hian ringtute hian Kan tuar tan tan a, amaherawhchu keimahni chhungrilah lawmna tak mai ka nei hi Isua min pek a ni kan lo ti thei zawk ta a ni. Sual sipai ral nen nitin kan indo thin tih hlangin Sual sipai nena indo thin, indo reng kan nih miau avangin min tichak turin min thuam chaka hnena kan chan theih nan Pathian ral thuam kan mamawh. Chu ral thuam chu keimahni a awm a, kan pai reng a ni. Chungte chu nichina Pathian thu kan chhiar tak Efesi bungruk ah khan chang 14 atang khan kan hmu a, tawi te tein han sawi leh ta ila. Hmasa berah chuan inkawng chu thu taka hrengin tih hi kan hmu a, thu tak pawimawh khawp mai. Kawng hren hi sipai kawr fual hrenna leh ngun hnam paina te pawh a ni awm e. Ngun hnam hun lai chuan indo tura inpeih a entir a ni an ti a. Thutak hi Lal Isua a ni. Hei kan hriat a pawimawh khawp mai. Thutak hi Isua Krista a ni a, kan inthuamna tur a ni. Jona bung 14 chang rukah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, Lal Isuan a tih kha. Ringtute chuan Isua Krista thutakin kan kawng hi i hreng ang u. Kawng hren chuan taksa ve chhuak thin a. Lal Isua hian kan taksa hi ve chhuak sela, kan pum hi nei sela. Chu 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 sual laka kan himna te a lo ni thin. Isua Krista inthuam loh chuan heti laiah eng emaw ho te te ah keimahni a tlukna, chak lohna lo awm leh thin a, a eng emaw chhuan lam tur a lo awm leh thin a. Hnu lawkah Kohhran hian camping a ti leh dawn lo amawn le tawh a tih hi rilruah a lo lang leh thin. Isua Krista hian inthuam ang u. Kan kawng hi vet chhuak rawh se, Lal Isua hian, Isua Krista hian felna awm phaw chu hain tih kha kan hmu leh a. Felna mi inthuam chuan sual tan be harsa thin. Fel han tih hian a harsa lo han ngaihtuah mai chuan har si lo har si ni te hian ka hre thin a, fel hi. A har ang reng thin khawp mai, fel hi chu kan duh, mi fel nih te pawh hi kan duh khawp thin mai. Amaherawh chu harsa vak lo anga lang hi a har si thin a nih hi mawle. Tin, helaia felna awm phawn tih dikna awm phaw tihna a ni bawk e an ti a, chutiang chuan dikna awm phaw te pawhin an sawi thin bawk a. Sawichhiat leh hekna te do hneh turin thu ngawt a tawk lo. Thu ngawt a tawk lo fo. Krista atanga hnehna nun dik a pawimawh a ni. Nun dik a pawimawh hle mai. Tin a dawt leh chuan remna chanchin tha inbuatsaihna chu in keah bunin ding rawh u tih kha kan hmu bawk a. Ke kan bun thin chu pheikhawk a ni a. Pheikhawk bun hi kal leh thawk tura inthuam entirna a ni. Mutnaah chuan pheikhawk chu kan bun ngai lo chu ni phawt mai a, kan dam lo eng emaw tak te nih loh chuan mutnaah hian pheikhawk kan bun ngai lo a ni. Kal chhuak tura inpeih entirna a ni a. Ringtute chu Krista chanchin tha hril turin kal chhuak tura kan inpeih a ngai a ni. Tihna a ni ber mai awm e. Tin, rinna phaw la ula, chu chuan misual thal alh thei zawng zawng chu in timit thei ang tih kha kan hmu bawk a. Kan rinna hi tih chak a ngai khawp thin mai. Kan petek awlsam lutuk thin te pawh hi Kan rinna chak tawk loh vang te hi a lo ni thin a. Paul atan chuan rinna hi Krista rinna nghah pumhlum vek sawina a ni. Lal Isua hian rinna hian nghat ve tlat phawt mai la, chu chu kan himna a lo ni zel mai. Chu chuan thlemna chu timit thin a ni. Tin a dawt leh khan chhandamna lukhum tih kha kan hmu bawk a. Sipai lukhum chu kan hria dar emaw Thir emaw a siam a lu ven himna atan te a ni a, tunlai chuan kan hriatthiam thei dan tur chuan helmet ti mai la awlsam mai awm e. Chhandamna lukhum kan khum a ngai a ni. Chhandam nih kan inhriatna hi hnehna ropui a ni. A hlu khawp mai hei hi. Chuvang chuan keini ringtute chuan. Nichina bial zaipawl ten a hlan sak tak ang khan chhandamna banga hung chhandamna banga inhungin i hmelmai hlau lovang kan lo ti thei ta a ni. Tin a dawt leh chuan thlarau ngun hnam tih kha kan hmu a, kha kha Pathian thu a ni, thlarau ngun hnam, Pathian thu, Pathian thu hriatna dik, hriat dan dik, hei hi Kan mamawh tak pakhat ni pawhin kan hria a, Pathian thu kan hriat dan hi dik rawh se. Tin, hmelmaina min beihna sual laka kan himna tuk tawk tur hi chuan Pathian thu hi kan hriat ve te pawh hi a ngai a ni. Keini Pathian thu a sang tak Mizo te hian hei hi Kan mamawh tak ni pawhin kan hre bawk a, Thlarau Thianghlimin indona hmanrua min pek ngun hnam hi Pathian thu a ni. Ngun hnam hi chu tun hma phei chuan indona hmanrua a langsar tak a ni a, an ngaih pawimawh tak a ni a, tunlai chuan pawimawh vak tawh lo mai thei ngun hnam aia tha hi tam tawh a. Indona hmanrua, sual laka kan him theihna leh sual kan beihna atana kan hmanraw tha chu Pathian thu hi a ni. Pathian thu hi sual laka kan invenna, ralthuam leh sual beihna hmanrua a ni a. Khandaih hriam tawn enga ngai pawhin a hriam zawk tih Hebrai lehkha thawnah te kan hmu a. Tin, Setana hnehna atana Lal Isua hmanrua a ni. Thlalera Ni 40 leh zan 40 Diabola thlema awm pawha Lal Isua'n hnehna a channa chu Pathian thu a ni. Hei hi kan ralthuam pawimawh tak a ni. A dawt leh chuan tawngtaina ralthuam. Kan ralthuam tha ber te zinga pakhat tawngtaina hi i vawng nung zel ang u. A van hlu em? Tawngtaina hi mi thianghlim zawng zawng tan thahnem ngai tak leh dil tlatin A tiang khan hei kan dam lohna te, ringtu kan ni avang te, rawngbawltu kan ni avang tein harsatna te, manganna te, lungngaihna ten min hel vek bik lo a. Hetianga kohhrana inhmangaih tlang taka rawng kan bawl ho a, unau kan ni tih a lanchianna pakhat pakhat ropui tak ni ka hriat thin hi chu Kan intawngtai sak tawn thinna hi a ni. Kan dam loh chang te, kan lungngaihna te intawmpuia kan han intawngtai sak thin te hi a van hlu em? A ngeih pawh hi kan ngei a nia dik tak chuan. Kohhran ho tawngtaina hi kan ngeih tlang khawp mai chhungkaw tin mai hian, a mimal tin mai hian kan ngeih khawp mai. Kan thawlakna te pawh ni, a nihna takah chuan kan tawngtai hi thawla lo tan chuan nun ngaihna a awm lo a, kan thawk loh chuan kan thi a ni mai a, kan tawngtai hi kan thawk lakna a ni a, kan chauh chang tea min tichaktu tawngtaina hi a ni. A tawp lam lo hnaih dawn tawih la. Hei zanin ang hi thusawi rei lo atan tha hi ka ti ve thin a, nilengin palai ten rawn rel a, khua hi lum bawk si a, kan chau tlang deuh tawh thin a, inkhawm ban hma te hi nan thla hlel deuh ni te hian kan hre thin a, a tawp lam lo hnaih dawn ta ila, heti zawng hian Kan khar daih duh a ni. Pathian ral thuam famken Pathian ral thuam famkim kan neih theih nan Kohhran a i nghet ang u tih zawng hian a tawp lam sawi kan duh a. Zoram ringtuten kan mamawh chu Krista leh Kohhran tan tia kan rinawm hi a ngai khawp mai. Rawngbawlna peng hrang hrangah thahnem kan ngai hle mai. A thawh pawh kan thawk nasa e, lawmawm khawp mai. Ministry hrang hrangah rawng kan bawl a, para church hrang hrangah te kan inhmang a rawng kan bawl a, Pathian rawngbawlna nia a tha vek mai. Amaherawhchu heng rawngbawlna te nung taka kal theih chhan chu Kohhran nung tak Mizoramah hian awm vang a ni. Hei hi chu chiang khawm mai. Kohhran hi nung lo se, Kohhran pawn lama rawngbawlna hi a nung ngawt lo ang tih hi pawm ngam ila tha khawp mai. Kohhran hlamchhiah zawnga Ministry-a rawngbawlna te, Para Church-ah emaw, eng eng ah emaw. rawngbawlna te hi kalpui chi a ni lo tih hi kan hriat thar atan pawimawh khawp mai a. Keini Kohhran hote Kohhrana rawngbawltute hian hei kan hriat chian a ngai a ni. Nung taka Kohhrana kal theih nan mawhphurhna kan nei vek a ni. Sakhaw chungchanga India ram dinhmun te pawh kan hria, engkim huama rawng kan bawl te pawh hi a ngai telh telh dawn tih hi chiang khawp mai a, lu chhum ban chhum huama rawng kan bawl tak tak hi a ngai chho tan em ni a tih thei a ni. A dawi aw ringawt mai hi chuan Lal Isuan chanchin tha hi kan hril thui thei lo ang a Tih te hi rilruah hian a lang ta rum rum a. Chutih laiah chuan huaisen takin Pathian rinchhanin rawng bawl ila, Psalm 32 chang riatna fing takawm tir chein i kawng chu ka kawh hmuh zel ang che ti bawk a. Kan Pathian hian min hruai anga finna te, remhriatna te min pe tel zel dawn a ni tih hi hria ila, huaisen taka Amah rinchhana rawng kan bawl phawt chuan hei kan hriat a pawimawh khawp mai. Pathian rinchhana kan huaisenna hi kan ral thuam a ni mai. Keini tan ang te pheiin chuan han thiamna sawi tur pawh nei lo, talent han sawi tur em em pawh nei lem lo tih kha chuan Pathian hi kan rinchhan, Pathian hi ring ve em em ringawt phawt mai la, a rawngbawlnaah hian Pathian rinchhan zelin a hnena inhlan zel chung hian rawng hi bawl ila, tihian rawngbawlpui ten hnung kan zui te zarah mual pho loin tihian kan awm ve thei zel mai a ni a, hote anga kan ngaih te pawh Lalpan mal a sawm duh zel mai tih hi a hmu chiangtu ni ve tawhin ka inhria a, rinchhan rintlak Pathian a nih zia Belh tlak Pathian a nih zia hi kan hmu tlang vek ten ka ring a, testimony tam tak kan nei tlangin ka ring a ni. Pathian rinchhanin i huaisan ang u, i dawihzep ang u kan ti lo, i huaisan ang u tih erawh hi chu a pawimawh thung a ni. Pathian ralthuam famkim hi midangte chan tur ni loin Lalpan kan ta turin Kan chan theuh theih tur hian kan sawi tak Ephesia kan chhiar tak te kha Lalpan keimahnia a dah a ni. Heng ralthuam te hi hmang thiam turin Lalpa hnenah in tulut ila, amah rinchhanin kei pen zel ang u, rawng i bawl zel ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Zanina Pathian hnena kan thil pek an thawhlawm lak khawm kha cheng 11,105.